Champhai district chan chuana camping chhawng thumna chu man mek ani a campers hi tunah hian zaruk dawn zanga somriat le ti an oma an lu bel zela tunah hian camping na hmun chaklok bullokah hian tawngtrai na hmun a awma tawngtrai camp tila kan soi sualom lo ve camping chuak to te le adua piang tan tawngtrai nan ria chila chu hmun fang tur chuan chu hmun a kal tur chuan kan ho tu te kan hruai tu te in tiangin kan han fang lok dawn ani an tawngtrai na hmun chu ti hian kan kalang sawa khi la khian tawngtrai na hmun chu awm ani kan chak lokah khian tawngtrai in mi engemaw zatin an ria chila he camping pathian hna thawh thlarau tiangnim hna thawh nasa tak alo thlen theih nan te le an mahni in tuai thar nan te pawh min zelin chu tiang chuan tawngtrai na hmun rua hman ani a tunah hian hmun kan thleng trep tawh a tawngtrai no la tan lo dewa tlaiah hian lo tawngtrai thin ani mi engemaw zat an riaka then khatero chu riak lem lo te pawh an awm bawk a chutiang chuan he hmunah hian camping pualin tran tawngtrai in tran an lo la ve hle ani tlangpuin nu ho lam an ni a nu ho lukhum var ten khuma nan then chuan nau an pua camper nau lo om te pon awm ani chu chikim khop mai helai hian nula moi te nia ni heron kal thadu lutuk lowa wanjeron lang ve ta ni hi helai hian in tual chung missionary pathian lo dinga ni hi an thlok hle ni tual chung missionary an nia en vek angon hmel te thania helai hen khum var hi chu ei rong bol tu ti na helai hen ma dui te pon lo oma chú khen bác ốm rồi anh để cho đâu trên tiêm không nếu em mấy nó đầy được soi khama tawngtrai ve khat na tur tan dawna tawngtrai lam hruai tu hi upa lo ngai dama ni a ni hi tlang sam ko sam upa ani thì anh ta đâu anh đi hier ni anh tung kai zo lo ma ke ni ha tho kan sa ko na ko khoi do na ni si ma tam ni la ya na khoi tu chen lo ka si na ta soi du chu la ya po hian he ken pi ga po hian ni la li su a tha lao chiang hi ma ta na la li su a tha lao chiang hi ma don du a ya
taksadam nak cuk dua lokal ang jo sampi lali suwa dua lali suwa ne na pian tha dua lali suwa kanau dua dua ni Raya, anke mo pathian chu soi me raya. Kini ho zong sangi. Setan hei na on. Hallelujah, je pathian ka. Pathian ro pinan. Hallelujah. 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 Into na tulal pa into na niya. Ne na tulal pa tani. Into na tulal pa into na niya. Ne na tulal pa Indo natural pa Indonania. Ne natural pa tani. Continua la Lisua Cristo. L'albe rose. Continua la Lisua Cristo. L'albe rose. Kem per zong la Lisua Cristo. L'albe rose. Kem chunga damlo tenena la Lisua Cristo. L'albe rose. Kem chunga rong bo tu zong tenena la Lisua Cristo. L'albe rose. Kan kotanga la Lisua Cristo. L'albe rose. Hallelujah. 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 Krista bang chuan wai ta ke de wal chu chen chu ka man nai ne ko na ya pa mi lo siam kan la Herong bo na ikian sarau siang ni me au ang mai mai boy na sarau siang ni na ko Tiang ni nak kita curi serau siang ni. Dan pasti Lat pa nang ma lat du nang ma an me zual thai na ku che lat pa chu ke Ay, la buena
Rau thiam ni min zalen na lo chang. Anat na ang karawali ang rilruwali taksa. Dam na pam kim ilan swatir turin ikutsak sulal pa. Nangin so'y tunay lekate. Kami kitson mo ang reng lamang di. helai muna hian tong trai khol an riaka hen ri an mun khat ani a mun sang sang a hian an riaka an ni hi na hi chung zinga pakhat ani helama te po hian an riak poka helam po hi an riana mun pakhat ani Ramde tilti tekna de ro puina de satua ne kanisia. Amen. Hallelujah.